West Papua Indonesia a Korowai nam cannibal tun thlenga mi hring sa e thin lia an soi chanchin milobi chiang tiang kum sang khat liam ta a mi hring ten nun dan ang mai khan Korowai nam te hi an la khosa thin ni in Italian journalist Gainlunka Giordini chuan asoya Italian journalist pa hian Korowai nam ho chen na thleng tur hian Indonesia khopui Jakarta atangin nitam tak sen angaya chu mai ba ka an chen na hun thleng tur po hian kongmu mala om lo awangin ram hnuaya thosi wangwat le rule lo om tak tak kan kalpel angaya ma se Korowai nam ho lopo kacha kai mawangin katilui ram ani ti in asoi engponi se he channel hi alo than zel theinan khongain min subscribe sakla I thei phei chuan min share sak buk ton nia Korowai nam ho hi ram ngopil ril taka an khosa a tunlai khovel changkan na in an omna athlen phak lo awangin manlai nun kha an la kalsan lo ani ati a thingkhung sang tak taka an chen na tur an sa a chuta chuan an khosa thin ani tunlai science thiam na in athlen phak lo awangin an dam lo changpon tunlai dam doi chu in enkol nan an mang velova ramhul dam doi chu an mang na sabera tin an doi thiam ho te chu har satna an to line an pander thina tin an doctor te an nibok ani Korowai ho nam dam reizong hi atlang puin kumsom nga ni in Anthropolis ho chuan an chuta Korowai ho hian westerner sap mingo ho khu chu ram huai war chi ti in an ko thin sensa hung ber sang ni le som pasaria khan mi sang thum vel zet ni tura an ngaya ma se tlo po thei lo rampil ril zoka po an khosa a an om awangin an population takhi hriat chian a har hle ni in anthropologist te chuan an soi Korowai nam ho te hian an zinga makle danglam taka thi an omin khakhua tharau sualin alabo ni in an ngaya khakhua chu mi hring ko chunga lutin an zinga an ma ni thian emo chung ko member angin chen ve an lo tum thina khakhua tharau sualin alu chil ho chu an kumalo tama an lo chak lo deuh nu a an doi thiam te kal tlangin tha thei ani anti heng khakhua tharau sual nia an ngai te hne na hian mi hring sa an hlan thin ti chuan khakhua chuan alo veng him thin ni in an soya dam na te hrisel na tha te apetrin ani khakhua tharau sulin alu chil mi hring chu an doi thiamin tha dan tur asoi mangin an thata an taksa chu an ei thin ani an zong chuan mi hring an thatin an sa an ei lova tharau sualin alu chilte chau chu an thata asa po an ei thin ni in Italian journalist chuan asoi tin mi hring sa po ti rol ho hi tuyan ti bera mi hring taksa anei hian chakna thar an cham thin ni in an in ngai ani Giordini Italian journalist chuan adik tak chuan Korowai nam ho hi karap le ani ti in asoi bok tin then khat chuan in Korowai nam ho hian mi hring sa e hi an ban san to a an ti a amai ro chu then khat chuan in an la ban san lo an ti boka an ma ni mi le sa ni lo an bul hnaya local thin de chu an that mai thin ni in an soi anthropologist then khat chuan tuna chuan Korowai ho hian mi hring sa e an ban san to ni in an soi ve bok klopo an har ema klopo mai thei po an ni lo awangin an chanchin awang hian in hial na po atam reng ani